Awle thlirtu zawng zawng te in zuvai in chibai vek ule. Hei keini hi tunah hianin Serchhip Kawnpui Kohhran Hall ah quarantine mek kan ni a. Mizoram a tangkhang lo haw te a then mi tlem te te phun nawina a ri ring hle a. Chung chu hre rengin quarantine center kan theih ang ang te kan be kual a. An an lawmthu sawina te a tam zawk a ni a chung ho quarantine center hrang hrang a tanga video kan lak khawm te chu tunah hian kan dah khawm dawn a an lawmthu sawina te inzavai a thlir theih turin kan lo dah chhuak dawn a ni. Kan biak pawh theih chin apiang ah kan biak pawh theih chin apiang kan be chhuak vek a chung zingah chuan phun nawi an awm lo a. Khang a hma phun nawi kan hriat te kha chu ah a nihna takah chuan za pakhat vel bak an ni rinawm lo a, kan biak theih chin chin te video kan khawn khawm a, chung chu hetah hian kan dah khawm a ni. Kei hi Delhi atanga rawn chhoh ka nia, tunah hian Mualpuiah Finance Building Quarantine Centre ah hian ka awm mek a, Mizoram sawrkar ina Mizoram mi leh sa helai kan thlen thei nana hma a lo lak tawhna zawng zawngah hian lawmthu a sawi bawk a. Delhi-a kan awmna a Mizo Welfare tena min buaipuina hma min laksakna engkimah khan lawmthu a sawi bawk a. Helai Mualpui Quarantine Centre kan awmna a min enkawltute leh Ei tur tha tak tak mai, tuihnai tak tak min pe thin tu te chungah pawh khan thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Chuan helai quarantine centre hmun nuam leh tha em em mai mi an buatsaih leh zel ta pawh hi kan lawm em em a ni. Chuan thian tha te leh chhungte kohhran mi leh sa te leh Zoram mipui Min tawngtai sakna zawng zawngah khan thinlung leh tih tak meuhin lawmthu ka sawi a. Heng kan chunga in thil tih te hi Lalpana leh tam takin malsawm mawlh mawlh cheu rawh se. Aw, ka hming chu Lalramthangi ni a, Mathangi tiin min ko thin a. Kolkata ah hian damlo buaipuia kal ka ni a. Tichuan kan tum leh kan inbuatsaih angin kan awm thei ta lo a, heng kan hrileng avang hian kan duh ai rei kan cham a, kan cham chhung zawngin ih Kolkata Mizo Welfare ten theih tawpin min buaipui a, kan harsatna kawng tin rengah ih nu leh pa chan changin ih sum leh paiah te kawng engkimah min buaipui a, an chungah kan lawm takzet a, chutih rualin an hming sawi lan rem ti lem lo. Ih mi tam tak ten sum leh pai in min tanpui a, ih an chungah kan lawm tak zet bawk a, ih Pathianin a let tam takin malsawmna in vur se tih hi kan tawngtaina a ni a. Tichuan ih Mizoram sawrkar chungah pawh hian lawmthu kan sawi tak zet a, ih mahni rama him taka kan haw theih nan theihtawp a hma min lak puiin ih harsatna kawng tinreng karah Him takin kan ram min hruai thleng a, ih an chungah pawh lawmthu kan sawi tak zet a, ih tin quarantine centre hun thar vengah ka awm a, ih ka awmna quarantine centre task force duty te leh yma te an chungah ih lawmthu ka sawi tak meuh duh a, ih an inpekna a ropui em em a, ih kan mamawh engkim kan chah apiang i he lovin A sur hnuaiah pawh ni sengin min tihsak a, an chungah kan lawm tak zet a. Chutih rualin kan nu leh pa kan chhungte ah ei tur tui tak tak kan ih kan tan a tha tur tinreng ih min buatsaih sak a, ah ih min pek thin avang pawhin an chungah nu leh pa te chungah pawh ih lawmthu ka sawi tel duh bawk a. Ih tin ih kan thiante leh kohhran mite. I in mi tawngtai puina ah ka lawm tak zet a, i nangmahni avanga i tam taka Mizoram kan ram lo thleng leh thei kan ni tih kan inhria a, i in tawngtaina chhana awm avangin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Tichuan i medical team te i sawi hmaih theih loh a ni a. I mi heti zawng kan rawn haw khawm a, i in hnathawh te a hau takin i a chauh thlak dawn hle ni te pawhin kan hria a, nimahsela hmel mawi lo te leh i biak hriawm te a awm miah lovin mimal tin te kan harsatna zawn ang theuh a min dawngsawng a min enkawl thiamin i min tanpui a, inchungah kan lawm tak zet a, in inpekna hi a ropui kan ti a, kan theihnghilh tawh ngai lo ang tih kha kan sawi tel duh bawk a, tichuan i ngenna ah hianin i. Pathian khawihna zarah thalai te a a tam zawk kai nia kan hriat avang hianin I midang kan in midang kan kai chhawn lehna tur kawngah hianin a hlauhthawn awm hle in kan hria a, chuvang chuan tun aia tha zawk test hi a theih chuan min han neih sak leh ula tih kha i kan ngen tak meuh cheu ni. Tichuan engkimah sawrkarah te leh i welfare ah te i a bik takin Kolkata welfare ah te leh mimal min tanpuitute zawng zawngah khan i lawmthu ka sawi nawn leh tak meuh ve, ka lawm e. Chibeki hi Delhi atanga rawn haw ka ni a, tunah hian kan veng veng hnuai Presbyterian Kohhran Hall ah quarantine mek ka ni a, ka thian dang paruk te nen. Delhi atanga rawn haw ka nih angin Delhi Mizo Welfare hruaitute chungah hian lawmthu sawi sen loh kan bain kan hria a, Delhi a Mizo awm ho ten hrehawm kan tawr hlauhin nitin zantin hmeiin an hun hlu tak sengin ah mi an tanpui reng a. Tin, train a kan rawn haw kawngah pawh ei leh in kan nghei hlauvin kawng tluana kan kan ei tur te an lo arrange leh zel kha an rem hria kan ti a, fak an phu hliah hliah in kan hria. Tin, Mizoram kan rawn lut a, Mizoram sawrkar hma lakna in min lo ngaihvenna zawng zawng ah khan lawmthu kan sawi a, kan phu lo. Tin, hemi mualpui kan thleng a. Rapid test te kan tih zawh hnuah kan quarantine center kan panna tur kawngah te motor an han arrange leh zel kha a lawmawm kan ti a, kan lawm tak zet zet a ni. Tin, hemi kan inkhung hran chhung zawnga ei leh in ah min pe a, zing zing chhun leh zan thlenga ah ei leh in te min la sem zel hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Kan kohhran mipui te. Kohhran hrang hrang mipuite leh kan thian tha te, kan chhung leh khat te min tawngtai puina zawng zawngah lawmthu kan sawi a, min lo tawngtai pui zel tur pawhin in hnenah kan rawn dil bawk a ni. Lo fimkhur ula, lo him zel turin duhsakna kan hlan a che u, kan lawm e. Kei hi Jabalpur, Madhya Pradesh atanga lo haw ka nia chuan tunah hian Hunter veng Quarantine Centre ah ka awm mek a chuan Mizoram sawrkar leh Jabalpur Welfare te chungah Engkim in buaipuina ah ka lawm em em a, Mizoram kan thlen theihna turin theihtawp in chhuah a, kan lawm em em a, chuan Hunthar veng eh quarantine centre a min enkawl na ah kan lawm em em a, eitur tha takin min pe a, kan tan rim takin in duty na ah kan lawm em em a, chuan pawn lama mi leh kan thiante leh kan chhungte leh kohhran te ho min tawngtai puina ah thinlung takin lawmthu ka sawi a, chuan medical team te hnenah hian engkim min lo buaipuina ah leh min lo ngaihtuahna zawng zawng ah te kan lawm em em a. Kei hi Delhi atanga lo chho ka ni a, tunah hian ICFAI Quarantine Centre Durtlangah ka awm mek a. Mizoram sorkar leh Delhi lama kan hruaitute Mizoram kan lo thlen chhoh theih nana hma min laksaknaah hian kan lawm em em a. Tin, helai Quarantine Centre-a tha leh zungsenga min enkawltute chungah kan lawm a, eitur tui hnai tak tak kan rin phak bak a tha kan dawng a. Tin, Quarantine Centre nuam tak leh mutbu thlenga min pek avangin kan lawm a, kan chhungkua. Thiante, Kohhran leh khawtlang min tawngtaipuina zawng zawngah kan lawm a ni. A let tam takin Pathianin malsawm cheu rawh se. Haryana Chakarpur Sector 28 atanga lo haw a ni. Tunah hian hun thar veng Presbyterian Kohhran Hall-ah min quarantine mek a. Aw, ni e, tah hian sawi tur chu awm teuh ang a, mahse engin ka sawi duh ber zawk a chu kut atang khan Hrim hrim khan Delhi welfare ah lawmthu tam tak sawi ka duh a, mahni a kan tih theih loh tur leh keimahni na kan tih theih loh tur tam tak min tih sak a, Delhi welfare leh Mizoram Mizoram sorkar chungah hian lawmthu ka sawi duh tak meuh meuh a ni. An ni hian nasa takin min tanpui a, hetah mahni ram ngeiah hlim leh lawm takin harsatna engmah nei loin kan thleng a. Thinlung leh tih tak zetin ka lawm a ni. Kan thlen hlim atang tawh hrim hrim khan mi an lo buaipui tha em em a, kan task force te hian tun thlengin engmah vuivaina tur leh harsatna kan nei lo a, a lawmawm kan ti em em a, hetlaia awm te pawh hi kan task force leh kan hruaitu kan veng hruaitu te chungah pawh Thinlung takin lawmthu kan han sawi bawk a ni. Hei hi tih dan hi nang lo a veng a veng a zir te pawh hi a ni nge. Keimahni hi chu i kan chhungte hian min rawn la pe char char rih a. Kan chhungte na tiang a a tun ang hmun a i min rawn chaw min rawn pe a tihan ei leh in tur min rawn pe a kan thiante te pawh niang tiang chungah leh min tawngtai puitu te zawng zawng chungah te lawmthu rilru leh ti tak zetin kan sawi duh bawk a ni. Kei hi Bangalore atangin ka rawn haw a, tunah hian Hunthar Veng Quarantine Centre ah ka awm mek a. Chuan Mizoram sorkar leh khutah Bangalore a welfare tena hetlai hmun thleng thei tura min buaipuina zawng zawngah lawmthu ka sawi a. Tin, Quarantine Centre a min enkawltute hnenah ei leh in te engkim tha takin kan dawng a leh kan mamawh engkim min tihsak avangin an chungah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi a. Chuan pawn lam mi kan thiante leh chhungte kohhran mi tena min tawngtai puina zawng zawngah lawmthu kan sawi tak zet bawk a, ka sawi tak zet bawk a. Chuan medical team te hnenah ah keimahni kan him leh him lo ah ngaihvena anmahni hna tha taka min thawhsak avangin an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chuan ngenna ah hianin ih Khu lam atanga phai lam atanga rawn haw te zawng zawng hi hei aia test rin tlak deuh hlek neih leh vek theih ni se tih hi duhthusam a nia. Hei hi Udaipur Rajasthan atanga lo haw ka ni a, tunah han Hunthar Veng Quarantine Centre ah ka awm mek a, Mizoram sorkar leh phai lam welfare hnenah lawmthu sawi tur tam tak ka nei a, anmahni in buaipuina zarah mahni ram ngei thleng leh thei a ka awm avangin lawmthu ka sawi a, chuanin quarantine centre enkawltute hnenah lawmthu sawi tur tam tak ka nei a, anmahni zarah eitur te dawngin leh kan mamawh engtik lai pawhin lam theih turin an awm reng a, an chungah lawmthu sawi tur tam tak kan nei bawk a, chuanin pawn lam mi leh kan thiante leh chhungte leh kohhran ten min tawngtai puina avangin lawmthu kan sawi a. Kan tana pawimawh berin tawngtai puina bak tih theih nei tam lo mah ila an chungah kan lawm em em a, chuan medical team te hnenah lawmthu sawisel loh kan baiin an ngaihsan awm ka ti a, an inpekna a ropui ka ti a, an chungah lawmthu ka sawi a. Kei hi Bangalore, Karnataka state atanga lo haw ka ni a, chuan Hunthar Veng Quarantine Centre ah ka awm mek a, ah chuanin ah Mizoram sawrkar leh Karnataka sawrkar atang hian puihna te kan dawng a, chu mai bakah Bangalore Mizo Association hnen atang hianin engkimah hian ei leh in thlengin puihna kan dawng vek a, tanpuina kan dawng a, kan lawm em em a, chuanin Quarantine Centre enkawltute leh pawn lam ah nu leh pa kan thiante emaw medical team te atang hian an hnen atang hianin tawngtai puina te leh kan mamawh ang ang min rawn pe a kan duh leh mamawhna apianga auh thei turin ah tul ah an awm reng a chu chu kan lawm em em a. May ni 28 tlai dar ruk leh chanve khan Delhi atangin Mizoram ah kan lo haw a, tunah hian BCM Electric Veng Jubilee Hall, Lunglei ah quarantine mek kan ni. Mizoram sorkar leh Delhi Mizo Welfare te hnenah hian lawmthu sawina tur tam tak a awm a, anni tangkawp hian special train mi sangkhat zanga haw theihna tur ruahman sak kan ni a, kan haw theihna tur hian a thim a var pawh thlu lovin Mizoram sorkar leh Delhi Mizo Welfare ten theihtawp min chhuah sak a, an inpekna ah tluang takin kan kan khua kan khua theuh te kan thleng Thei hi kan lawm em em a ni. An inpekna leh min ngaihtuahna ah Pathianin a let tam takin malsawm se tih hi kan duhthusam leh tawngtaina a ni. Kan Quarantine Centre enkawltu VLTF te chungah pawh lawmthu kan sawi a, an mi enkawlna leh an mi dawnsawnna zawng zawngah kan lawm em em a. Electric veng chhunga mi tlawmngai leh mi inphal tak tak te zarah ei leh in tur tuihnai tak tak min buatsaih sak reng a. An chungah hian thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a ni. Kan chhung leh khat then rual tha leh Kohhran hote min ngaihtuahna leh min tawngtai sakna zawng zawng te, ei leh in tur thlenga min rawn ngaihtuah saktute chungah pawh thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a ni. Kan chunga inthiatna zawng zawng Pathianin a let tam takin malsawm theuh che rawh se. Delhi Dwarka Sector 6 atanga lo kal ka ni. Tunah hian Hunthar Veng Aizawl Quarantine Centre a awm ka ni a, kan awmna hi Presbyterian Kohhran Hall ah kan awm a ni. Sawi sawi tur a tam khawp mai a, a hmasain Delhi Mizo Welfare chungah lawmthu a awm se anmahni avang liau liau a ih vawiinah helai hmun thleng thei kan ni a, kan tan hun harsa leh hun hrehawm tak min tawrhsak a, kan rilruin kan hre reng a, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh a. Chumi piah lamah chuan Aizawl hetah Mizoram kan thlen hnuah pawh Hunthar Veng Local Task Force te chungah lawmthu kan sawi bawk a, vawiin thlengin min ngaihsak a, kan mamawh engkimah kan tan an awm reng a, chuvang chuan lawmthu kan sawi bawk a nih chu. Mizoram sawrkar leh mipuite leh kohhran mite, vengchhung mite leh thian tha te a tu mai pawh an chungah lawmthu kan sawi tak zet a. An mi tawngtai sakna vang liau liau a vawiin hmun vawiin hun thleng thei kan ni hi kan lawm em em a ni. A tam zawkah hi chuan sorkar hianin ei leh in tur hi a provide a pe hian kan hria a, amaherawhchu keimahni veng bikah hi chuan a chhungten min la pe rih a nih hi. Kei hi Delhi atanga lo chho ka nia. Tunah hianin kawn Serchhip Kawnpui Kohhran Hall Quarantine Facilities ah kan awm a. Delhi ah lungngai leh hlauthawk em em a kan awm laiin Mizoram sorkar leh Delhi Mizo Welfare ten hawna hun tha min siam sak a, an lawm em em a, pawisa tlem te sengin kan ram ngei ah thlamuang takin min hruai thleng a, kan lawm em em a ni. Serchhip Kawnpui Kohhran te hian an hall sak thar thianghlim em em ah min thlen tir a, ah eitur tuihnai tak tak min siam sak a leh ah min enkawl ni mai loin an fate ang tak takin eitur tuihnai tha tak tak min pe a. Kan lawm em em a, kan thil sawi leh kan ngen te min tih hlawhtlin sak zel a, phun lawina tur kan nei lo a ni. Kan lawm em em a, inkhawmna hun tha tak te min pe a, chuanin quarantine center a awm te hnenah hei ah bible min pe theuh bawk a ni. Chuan ah kan thian leh chhungte hianin kan mang anna te kan rilru hrehawmna te hriain min lo tawngtai pui reng a, min tawngtai pui mai bakah eitur tui hnai tak tak pawn lam atangin an lo donate reng a, ah kan zavai a ei khawp an lo donate thin a, chawhmeh tui tak tak sa te thlai hnah hring tui tak tak te. Kan dawng reng a ni. Kan lawm em em a ni. Chuan kan hma lam hun zelah te min tawngtai pui chhunzawm zel turin kan ngen a che u. Keimahni avanga Mizorama he hri a lo luh thar leh avang hianin a pawi kan ti a, kan inthlahrung em em a. Tin Mizoram Health Department. te hmalakna chak tak zarah hei natna te a rang tak tak a hmuh chhuah a ni a, hemi avang erawh hi chuanin kan lawm em em a, inkal leh zelna turah duhsakna kan hlan a che u. Kawnpui Serchhip Kawnpui Kohhran te pawh Pathianin a let tam takin hma la sawn ngei ang che u tih hi kan ring tlat a ni. Bangalore atangin ka lo hawng a chuan Ih Hunthar Veng Quarantine Centre ah ka awm mek a, chuanin ih Mizoram sorkar leh phai lam welfare hnena rawn thu ka sawi ve duhna chu ih englo kan rawn haw kawng tluanin velah te pawh kawng a thui em em a, khatiang khan eitur chhum lo chat loin kan dawng char char a, khami min provide na zawng zawngah khanin a hmasain rawn thu ka sawi duh a, chuan min lo dawng sawng thiam em em a, Mizoram sorkar te pawh kan lo thlenin ah zai duh deuhin min lo dawng sawng a. Ka lawm em em a ni. Chuan ih Quarantine Centre enkawl tute hnena lawmthu kan sawi duhna chu ih ei leh in chungchangah te pawh ih tian kan chhungten ih eitur te min rawn pe a tian theih pe tawpin min rawn provide a chutah te pawh chuanin ih englo thil hi kan dawng tlai ngai lo a leh kan mamawh leh duh ang kan sawi chu min tihsak zel a ih tui pawh a tha a engkim ah. Sawisel tur awm lo a kan lawm em em a ni. Kohhran ho te leh ih kan thian te pawn lama awm quarantine ve kher lo te an ni min ngaihtuahna ah zawng zawng leh ih tinge ka chiang min lo tawngtai sakna zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a umm chuanin medical team te ih chhum lo chat lovin zan khawte leh thleng thleng te eh an an duty a. Zirna vangin Greater Noida a awm mek a ni. Hunthar Veng Presbyterian Kohhran Hall-ah quarantine mek a ni. Delhi Mizo Welfare leh Mizoram Sorkar tangkupina Delhi leh a chheh vela tangkhang te, Mizo tangkhang te hawnna tur min buatsaih a, kan lawm em em a. Train station-ah screening te buaithlak tak te kan nei a, arrangement zawng zawng sorkarin leh Delhi Mizo Welfare ten an buatsaih na vangin kan lawm em em a, chuanin kawng tuanin ei leh in tur te pawh Delhi Welfare leh Mizoram sorkarin min provide sak vek avangin kan lawm em em a, chuanin Mizoram kan rawn thlengin Bairabi ah. Bairabi Local Task Force te in ei tur te min lo pe a, chuanin Mualpui thlengin Mizoram sawrkharin kan kalna tur te min buatsaih sak a, Mualpuiah screening hau tak tak nei zoin kan quarantine centre theuhah Mizoram sawrkharin kan kalna tur min buatsaih sak bawk a ni. Chhungte leh Mizoram mipuite ina min tawngtai sakna vang liau liauin vawiin ni thleng thei hi kan ni a, kan lawm em em a ni. Ei leh in tak hi chu chhungten zing leh tlaiin min rawn pe a ni. Local Task Force chungah hian lawmthu sawi tur tam em em a, kan rawn helai kan veng kan rawn thlen atangin buai takin kan awmna hmun tur te min lo buatsaih sak a, an chungah kan lawm em em a ni.